Welcome to PC Shah's channel. Hostel Mizo Paranormal. Chatakin le khazirla nakina visiting day ya iunen gan lokan le don chenia Paul som tal hi chuti ve ram ro tunlai Paul som po pas lo chu aza po za thlak I thienten Paul som panin ni san vek to che kumni beinon to a I fe le chuan ka za na khwa sei don lutuk kanu ang lak ri chungai thla in mi tuitling pia win hnuailam ka mela kom pe hlei nem tuipui le kan veng kong kuak chung chu ka boilo ka ti lom sanga ka zuar thei reng le khajir chau hi eizon na poni lo trap o triau hian ka ti a kan hnung zanga min beng ri ok pa in soi ve zia su I thienten doctor nin tumla ya chutia sanga zor lo tum za na te hi nei ve ro thatakin zirla ni ringot tlan chu te khai lo tumange ka phuar hlom chenga ka da lut le zel thawang che cho I thala bial pa ti luk lak te kha boipui to su no pangilani kha ka kaldon tile hloin kan do matang chuan chhuah ruala anunga chuan zuin school gate thleng chuan ka thla a kanu kal liam chu thliring ka ngen ngam to si lo gate bula chuan thu thla nokin midang hriat hlauril lu takin ka mitui tla chu ka hrumial miala lal sang li ni ka ni a sangi tin ko mai thin kumsom pasari na ka mang me ka avoi thumna na Paul som be vele turin be seina sang tak nen kanuin tuna ka hostel omna hian ane zong sen huamin minda ni e kanu soyang khan ka thiante chuan Paul som panin zir mek to ke hi le khathiam lo chi chutakara langai sak du mi lo thoveng satlia ve reng nei lo an tiang deuh hi ka ni a kamathlir azim nge kamathlir min thlir zim sakti po ka hrelo kangai dana chuan le khazir kher lo pon ka dam kho chuana tur chu ka tho chhuah ve thei ka ring thin ani keima anglo takin ka u hi le khathiam takani a BA zirpo khan top 3 lang phave hial kan nei na phak miu lo wangin phailama zirtir chu kanui na chak le a ma se MZ iwa zir ta zo ka kanu hi bazar puya sit nget nein chuta chuan thlai engi lo vela zuar ve thina kapa ero kumnga liam ta khan thisen kan sera wangin a boral to amala thatlai te lul nen mi padang po ngai sak chhun zom du talovin ti hian kan u naw tan a hun le tha mang top mai ani enga mo chang karil ru ga sen ve deuh tum chuan thata ka zira kanu chom te po chu ka zel din ve na sa thina a takrama ka ti thale pe ngai lo hi ka boina chu ni do ma ka lurwal chuan bedroom a ka lut tlang nga la ka tra na wang ka mit builuk le ka mai sa hat chu tuin ka phi daya ka mai ka phi lai te chuan ka lungleng chu ka traple ri thin bot exam lai te khan ka thiam vek to tin kanu chome zuar ka puya result ta chhuah ka subject khata chau ka pass le si khati hun lai khan lo zir tha hle leila tuna hian hostel ka omangai om top si lo keima te chu ka indem le no a ka khuma chuan thuin midang in rem fel chu ngoi ring ka lo thira phone om si lo ka email khel chak chu ka chiri mai doning ka ria midang hola chu in kom nel zung in fiam thun thoa anui hak renga ka khua harani kami zia hi thoveng harviwe tilovin ka tlang ne lo na hmuna chuan tong mi lo pon ri tak kom theiloya ka tlang nel to vek ke ro chuan midang tong man mi lo le kho har mi lovin ka siam thiam thung dara ron riral rala kan warden mi skim kimi kan ti mai chu aru matangin ron chhuak ka choya hun thu soin dining hall a chuan kan chuk thladia dia choi ma chuan choi don an tong trai thin dan bik chuan mi su tong traya a hnuwa do kan sei puta chuan thutlar dia tin cho chu kan eita a dal chum we meno min chop chau chu ka in cho chu tui lo shrim nge ka kho har lu tuk wangin ka ei thei lo ti po ka shelo ka shoka hian min hnot lata ka tilui thei ngang lo ka nei kham chuan mani thleng theu sil turin pon tui de na bula chuan kan in thlar le thapa milo silkep lok mai ka e ka chuak to lu tuka naktuk zinga ka sil sak veng che ti in mei che pakhat hian a thleng chu min lo nona
ka chan ma chuan ka thleng chunga ron ngatin dom lampanin tlan chho nga la minon ti bor chu lom lu zeting ka enjoy vong ni e soito angin thian ngai na mi ni maila thian siam zung hi ka har sat loi si ni devotion kan nei lai chuan ni china ek chuak nu kha kabula lo thu a remi kania nang tungei ming alo ti deuh sura kala soilo takin devotion kan tan tir khan kan principalin dan zom tura soina mizo tong man phalani lo thu chiang takina soya ke sap tong thiam mu man lo chuan kalo hu phur lok viau mai sang kania sang liani kalo ti ve vata devotion a zo chuan chai do na tong trai na chumin vontira remi nen chuan a thiam har pola kan tang lu zana ni bokatin min chho ma tira do ma chuan lutin remi nen chuan kan hriat tham lekin mizo tong ngei mai chuan kan ti ta lom asir bera kamu a ka khumbul chi ola chuan aron in son taringota komdang alo nei bik em lo nen kan chung ko chanchin tele kan bial pachung chang te kan soya kan nui ve hak khaka ka kho har lu tuk pozia to hostelar mei chia bik hi mi som thum pani kan oma kalo be non to wangin ka upaber alien pol kan ni reng boka class 10 zir lai vek ni in mei chia le mi pa hian building ran ve kan neya devotion lai le choi lai le khazir hun chu mi pa ho ne na kanin mu thei hun ani mai an strict ema wang chuan in biak pon rem tilo na ring zeta wang chuan ka hara ka hoi pheya remi lo ni sai siring ka lukham chuan ka beng le mai ka hupa muthi le mai ka tum lai tak chuan ka khumbula tukver in honga tang chuan thli hian ka keron chema ka ngai tha lui zet na a vo re uze ka wang chuan ka vakhar thale te a ka kutaka sanabun a eng thei nge mai chu enin dar khat lem ni somli panga chia lo ni zangthal zong chuan muin ka ching wanga rilova kalo mu hi le ni turani mumang kalo neya kamu manga chuan ka thosi len zar chung lama tang chuan tuyaron far keu kewa ka rizai ron far hu lai chu khoin kalo dak chhoha a engma phei chu ka mulo makteril ludau takin ka le hoya tukver ka khar chu lo in hong le to a ka khumbula chuan pen ri khep ka hrezui bok tunge ni ti en tum chuan ka in beng kang le ura tuma phei chu ka mulo remi lam hoya ka in her chi chu kabula hian lo muin nai fe hian min lo mela ka phuna sal tuk chu ka lo au chuak ni turani I harim sangi tin kan orden chuan min lo soya khuwa lo var to a ka thut chuat chuan tu ma dor ma chuan lo om to lo miskim kimi chuan midang thor wala tho ve turin nin shila ka voi khatti sulna ni wangin min ngai dam tur thu soi bok in phi faya in hnuai chuk ve turin min shila ka lo ve maya min chuk san hnu chuan ka rizai chu ka nem fuwa kamunga tuilo farna zon chu alo hu deuh dup nia ka thosi len chung chu ka khoi nga la chu po alo la hnom deuh makteril ru devin ka kum chu ka thlep fela in phi fai ve in thingpui in turin dining hall lam ka pan ve le a ka tlai bi ka wang chuan min lo mel deuh thap hlom remi bula chuan ka thu a ngatinge imuthil lai kha ni aw ruaya min timang angalom aron te zui zata kamuma ram hoi ka hmuwa ka ti chuan ani po chu lo bu ve ngat ringot ka rizai le thosi len ataka lo hu tak ero kha chuan ka ngai ti thachia lo ani ka hriat danin kan school hi kumthum liam ta din chawani a school din thare ti lo chuan an result ta tha thei e ma azonin top 10 na lang then nei kumtin ngal reng bok chu wangania kan upo in be se na sang tak ne na min da lu ve ni tunma chuan kan school hi catholic ko thanin meiche school bi ka tan an lo lo to thina an school chu lianin zirlai pon tam thin viau kumsom do nanom nuwa van doi thlak takin an sister pakhat chu boral hlau maya chu tatang chuan engemo soyom chovin an building le ram hi tuna kan principal ne na hian a hral ni anti an ni chu aizola manin son to ni non soibok school kan kaltran to a class po mumal takin kan la to soyang takin anuam ti tia ka tang chowa thian tam tak ka nei chowa ka khwar le lunglen pom to lo ho ka she le to zok ma
kan class teacher ka start tlat peka thian ten kan in biak laia keima hria thiam thei tur siamin lo chhai te hian nuam ka lo ti thin zan khat kan le khazir zo kong khara mi paho ne na kan chuak chu ka kuta hian rempuan lekha lo mer beta keipo chuan ra thiam takin ka ke khor ko nga ka zep nga la dom kan thlen chuan reminen chuan bathroom a kan tlan lut nga la lekha chu phorin aring kan chiar ta nga la rem ka start che niang kamuma ka hmuna sa theilu tuk che zanina dar som pani le chan ve vela tengki bula ka lo ngak che ti te mai hi lo inzia ka remi pon alo staruk na rei ve to boka kan himlu tuk chu in ko in kan zuang dun tor mai ani lekha chu tuya chia zopin komota tuin kan leilu ta daya chuti chuan ma chhop lian tak nein khuma kan lo na remi himlu tuk chu aza cheng maya kei takpon ka lo hlimpui kanuin bial palam ngai saksu ti min cha chungai to chuakin a ho e mai ti rilru kapu a ka theng hil zui le nga la zandar som pani le minute som pangarik chuan remi chu tho thama kan warden mutle mutlo wa bi thla a kein ka thian te ka lo en kwal den bok an mutui lom nia kan hriat nu chuan kong khar pui chu muang changin thom dim theiang bering ka honga stepa chuan thom chhuah hlau takin phim khur em min kan chuka tengki bula chuan rempuya polo nge ya tengki hilen e ma wangin an epa tengki phena tho chuan an chance nei chu galo venga an jai lo du nu tuk chu galo nui le kur thin minute som ni nu vela chuan thom ka hre tatlat mai remi le rempuya thom ni lo thom dang phun sur thom ani nge hoi kual ngalin minen thla ni ringin dim je tingan che vel chu ka han thli thla ya ma se tu ma ka mulo athu soi hria thei si lo hian a phun sur renga ka manuam ta chia lo study hall lam ka hoi chuan study hall kong khar chunga mei che pakhat chon por chen vel kor fual ha alu khu vek hi ka muwa ka mu sual lo ni chuan sister ho in thuam dan ne na inang bering ka hria ka ngai thatak chi lo wang chuan remi le rempui om na lam chu ka pana an lo in dut mek hi lo ni ka va khu deuh khara lai ti hriat tak hian nin siam rem thuaya thom khain hre ve lo mi ka va ti thora hre ve nang eng thom nge remi chuan lo ti deuh ha phun ri deuh sur kha ka ti chuan rempui chu ding hluaya minen thla niang valu to ro kei po kan lu tange ti nakala kei ni po chu dom lam pan chuan ngang kal ve nga la study hall kan kalpel lai chuan maktil tuking ka ding chot mai enge man muang remi chuan alo ti a kong khar hi in hong reng sian ni chin khan ti pa in tala chu ka ko ka I thove ni chu lekha kan zir zo piangin miskim kimin talai na kalzia chawang ti le min po ruala hoi deuh ha chung kan chhota a dom kan thlen chun tui takin an lo lamu a keini po chu eng kho soi set lovin kan mu ve ngal kong kharin hong le sister ni om tak ka mu te chungai tu in remin rempui ne nan om dan min hril po chu ka ngai tu theilo phunri te kha chiang takin ka hretla tani oi ngai tu to su I hre suala ni kha remin ka ban bulamin lo ngok sok pa ti chuan kan school hi tun main catholic school ani thin ti riem remi mel pa chuan ka ti a alu lo bungat asang thin an ti sister thi oma aron ti zom zata ka ngei ruang reng mi ma ngai that lo na ka lain asang tak tak aniang ka hriat tham lek chuan ka ti a dik tak chuan ka om chu nuam thei hlol lo ani pon lama sa pup si in ka ko chung chu khur deuh der ni mai hian ka hria ka mai tuiron far kau wang chuan ka ming diara ka mai chu tuain tuilo farna ni oma ka ngai chung lam chu ka han mela ka thosilen ka han ban chuan a hu mi si lo ka sana bun chu ka bia dar thum chi lo ni muthile tumin ka in lukhu pa ma se engin nge min mol ka shelo ka khur ta der mai muthil tumarei fe ka beile nu chuan muchuak min lo zial chia ya kamu hil trep ti chuan phun ri bulbul ka shele ta ka in lukhup na noya chuan ka ming takhar mai athu soi chu chiang zokin ka han ngai thla a lalbiak na soi ni mai hian ka hria ka thlanin min bol hu hlupa chiang takin ka hreta kan school hi a sang nge ni
chu thil ka ngai tua chhuah chuan a hma ai na sai nga khur ta a ka ha te chu ka thial ri ta bop bopa chuta accident ani lo ti hi ka bengbula chuan a ron ri supa a re le wang mai ka phu chiang lu tuk chu ka tal ok thei hi ala remi chu na je thian ka vasika rem harte ka ti sapa ka trap o chiao to voi nga vel na zeta ka sita ka chuan ana enge ti pa hian ka puan sin chu ron pot hlima ka mela mu chuan nga tinge imu manga thalo mi tin in thiam lo mel je thian ti a chuta zet chuan ka hlau na zong chu ta chuaka ron chang ti mai tur hian ka tap chuak ta hlop mai ani miron ko a ka hnungjang chu ron chu la ka tap thoma chuan midang po chun lo hara an local khom sap hloma kan warden chu ka bularon thu thla in nga tinge sangi aron ti ve boka chang theilovin ka lo la tra khum zoi mi zong ai doi chi ka lo ni vei ro nen ka tan chuan amang an thlak ve em boka tin ani kan hostel hi thlang ka mu ka ti chuan eng kho soi set lovin warden chuan aru ma min pot luta akhuma chuan min thut tira ani po chu ka bula lo thu thla ve a ka kut chu wanin eng tin ngei mu ati a ka mu dan ka soi chuan remiten man chuak don si punri ka hriat thu chu ka hril taringota makti mele ro pulem lo midang bula soidar lo la thil thleng dang lam hriat a piangin minon hril don nia atia ka lo budeu ngat chu mini ni leng chuan thianten thil thlen dan min zot hloma mi sin soilo tura min ti miau wangin ka soi ngam lo midang ho chun tri deuh sha hloma ma nia zung ngam po kanom lo ani kar khat lai liam le to a phunri po ka hrele ngai to lo remi le rempuya pon la ni tluang zela ke pon sar sang te ka lasta reng lekha kan hanzir ngora a shwala min an shwal ta ka chuan thiam theilo zok ka lo ni bik lova saptong te ka man chho ve zela ka zir sa lo ni bok nen tesna po pani na te hial ka ni chho ve to teacher ten meeting an nei don ti in riu bena chu phur je thian ron aulut longa kan lo beng cheng hlom le study hall a chuna thein chan san neya remile rempuya pon thut duna wangin keima thuin kan hnunga thu stacy ten en chon kan ti a sari star ni mo rin bona chuna ron ti a kalo nernong tunge shilche ti le alam hoi ka ruala kabula chon ron thuin chiang je thian min mela enge kalo ti por deuh hlara start to su aron ti chuan ain ti zeivel thlat hian ka hria a ka ten deuh tlat pek ke ain kum ni lai na lo no pang ve bok nen kalro I thu lolo ti pa chuan kanim deuh soka thoi ro puisi ka ngei ril ru tak min lo bial nu treat ve ringo ta tumamuni chutia kan beng chen luai lai chuan bathroom atang chuan mi che pakhat hi run tre deuh tuara kan tlan phei ngal sang bathroom hi kan class nung lam corridor a omani bathroom chung chu lo in kal thia pa kan chu ma a hong thei si lo mi pathen khat chuan an ti cheta topa bathroom chuata chuan duati chu ni kho shelovin a lo tlunga ta mi pa ho chuan an zon lu ta chuata chuan an ngata a kamis ngong te chu phel tholin puan huina ngong le chalte chun depa heti lai hian duati chu aron tong vaina samaya athu soi bere ro hriat theilo zirtir tu te kautorin staff room a thenan chowa reilova zirtir tu te pon lo thlenga duati chu principal office an hruai lu ta enge thleng kan rezui to lo keini ho po chon kan zel dina lekha zir lamaril ru pathei reng kanom to lo tlaya chuan kan school building bul hnai chu kan ti faya chu ti lai chuan baby hi do matangin man mo zetin ron tlan thla a tholop hlopin kan bula lo thlen chuan a lo dinga tilom zia kan lo zot wata duati chungten an lo hruai chuak a thomno pon lo la vek to ati chuan maktil tukin kan lo mel dam loimo nuam lo satliani kan ring veka chutia hostel chhuah san ngai khopani kan ring lo tlang ani nga tiringot nge kalo ti ha chuta mi papakhat chuan staff room kan zon chho khan pona tangina tong thom ka hria a ka hlau anu ka hlau min ban so a local ti in hlau mel deuh hian trap hlok in a ti a han ti a min ti thai tumani kha an lo ti sapa ke ro chuan hriat chuak ka nei ta ka thom hriat te ka khumbula vei thom ka hriat te
phun thom te le sister ang deuh ka hmuh te khan ka oman tinuam thei ta reng lo ka thlanin bual hu deuh hlapa ui paping ka chal chu ka tuai puaka kan warden in ko chhota ka chuan doma chhoin kan in silfa ya choi turin dining hall lam chu kan pan le sanga heti lai hian khuwa thim thet to ni kan chet boi do wangin ni dang ang lo takin kan che thlai deuh ani pona kan choi kham thleng sil tura kan in line lai chuan reminen kan ti sepa a bial pa chanchin te chu soin a phul le hlut tok chu ti lai chuan tunge min kek tiri wang chuan kan hoile deuh thapa baby chuan room em hian an hunglam chu mel kuala tu ma hnungan to si lo chu ta hmalam chu ron hoin minon en hloma makti mel tak hian minon ke ka lom ti na hnunglam chu ko ka ma se a hnunga chuan tu manom si lo i hre suala niang lele silvat vat ru le khazirin langai mi palam warden na ti chuan ngai thalu tuk lovin hmalam chu kan mel le ta hloma ana ti na ron tre le tuara ranglu tukin kan hoilet le a tukhum chu dom wangin in fiam na chi ni lo nia a ti shroka tu ma kan tong lo le samlet rum ka mu chuan ka pan na ya sam chu ka enna a tam tham hle mai charing ka dinga baby chu koi herin a tukhuma dom na kut chu ka pai thlak saka ka che sok to ni ber mai ka rel ru chum han mo to ni berang chu a tukhuma dom na lai chu kutum tia jet thian lo kong bul maya a thi ser bok do ma chawang tin baby chu ka kaya kan warden in lo zui boka kan warden pindana chuan thuin baby lu vun thi chu kan ti faya damdoi kan hnoya tunge min kek le tu poima ka soi ka hre si lova makti deuh hian riat thiam lo mel takina tiniap niapa kalaina drill review mai he skula hian fel hlel chu om nge ani chumi zan lekha kan zir chu kan boruak to na dik lo nen zandanga tu chia ring ti thin kha kan zal rai maya kan indom kun ngul hloma ma ne zungam la kanom lo kan lekha zir min veng tu te ngei po chu riat phak si lovin anin be sep renga til thleng chun soi dun ve ni ma na tu ta lai taron thim maka ka phudeu zok tu ma reng tong num lo karen ta thim hian in var tara inon ngal thina ma se minit ni vel tura liam nu po chuan ala in on lova sar ka ti deuh sapa ma se min chang lo kabula thu re mi chu ka kuting ka vadap vata ma se kabula chuan tu ma reng an lo thu to lo thu thleng chu vot thlura ka kutaka vadek fu chu alo hit vek mai ka thina phudut duta ka taksa chu zengta ni mai hian ka hria ka cheson hlei thei to lo tu ta le nga tinge min pe hel tia phun ri bulbul ka reta ka multhi ding sung mai tong chhuah ka tuma ka hroka chuan hno tu om thlata ka tong chuak mai thei lo chu ta le ka kut chu lai na chul ta hliau maya a hit mur ka beng bularon phun le sura pan lo thei lo chein min siam ani a ti a ka khong vek to ka mit tui ka benga farlum pap chu ka hre thei chang ani ka tho ka buaya ka oma min hno na wang chuan theile theilovin ka om chu ka chu ma chuta ka thi do na ka om dan ani kha tin ka beng veila ma chu na ron phun le a ka kutawon na chu thla a ka ma chu na ron ding ta chuta chuan chiang takin a mel chu ka muta ni sister thuam hian in thuama a mel chuan lungai mel a pu zoi muanga tham ra lai chu ka thira ka thoko ko ka mit ka ching wang bok ka du thu sa manga boruak ka hip lu nu chuan du tho em hian ka thap chuak thei ta min lo hual thupa kan warden chu koin ka thap ta lop mai ka hnungza nga chuna chul heu hewa zona min meng hian min mel hlomani ti ka hria ka khutna sat em wang chuan engma ka soi theilo lekha po zir chun zom theilo vin muturin kan dom lam chu kan panta a misne na chuan phone man ka dila trap hlopin kanu chu ka va phone ta a oi sang lian ka oi thlot lo I hostel om peilo le I le khazir peilo chuan lam mai ni chu ka ko chunga lut po ti la ka oi chuang lowang pol so mi pas ma chu khata khani om don sheringot ro aron ti a minon shok le zeka ka beidong lu tuk ti ngai na shelo chuan shil fiang ngai na po ka hre to lo phone chu ka off taringot mai ni
chumi zana kan mu chu light on ka dila zandanga chuan enga mu theilo nom thina wangin light kan off thina ni thil thlenga wang chuan an omalo nuam bik lo niang light on chun rem ti ve ta hloma tui taka ka mu chu ka khumin soi ngora chuan ka har zok mai ka men rual chuan ka thosi len kar tang chuan sister thuama in thuam bok chuan chiang takin min lo mel kur mai ni chu ka hlaulu tuk chu thei to paring hian ka awa light chu ron in ona an lo tho sang hlom tunge light hi off warden chuan ti pa in ka kumbula chuan ron thlan pheya ka kutaron von na chul heu hewa lausu engmani lo tong traila muthil tum le ro pathian engkim ti thei kan nei ti hriala i muthil ma chu ka lo vengang che ti na tong traya ka muthil ma chuan ka khuma thuta a chu tiang reng chuan kar khathun chu liam vele ta ka mit hnuai dum kalawang chuan mutmu ka tua thalo ti chu chiang takina hriat thei ka zan mutlai minon ben tho te ka har ruala ka khummonga thu chunga min lo nui uar te chu ngaya ka nei lei theilo choka ei theilowa ka taksa chu chere me mai ani kanu ka phone la in do soya min pu zel si ka thu soi reng oi du si lo minon ngai ven chu soi lo exam zoa po holo tura min shilin hostel la turin min la ti ni chu ikhu haranga ilu thele mai mayang tur chuak vero ati trumphei chuan thi po ni la enga mai ngai lowang tin phone ka da sana chumi zan vek chuan ka in ngai to lungpuama damchak na reng ka nei lo kalu kham chuan ka in upa ka to theilo tal boi chuan remi ka lo tlo hara anin thei to pa kalu kham min chu saknuwa min chan thei sha mani kan hostel atang chuan mi panga zet an chuak to a anni chu an chungten an chanchin an hriatin anon ngai ven thuaya om chun zom an ngam lo thun soi chuan an la chuak zui mai bok atam zo ke ro la tong lo ten ni thunga ma se kan thil ton chu tu te mai pon kan hriat ve ve ka wangin kan tri sha hlom atong ve zinga pakhat devita soidanin azan zung chu lungin anon vom thina a hoi kuala tuma humai si lo chuta hostel atong to hote thil ton chungai tu chuak thutin a hlau thut chu tlan lu tuma kong kharin hong sa reng chu a maina ron in vokhar popa a mai chana chiat khumani ome a hlau ngang ni turani ani po a chungtena tu ganon roi chuak ngalani miss pindana khan sister thala ka musin reminati chuan kaming phok hle mo katia zona hlira khat mitming kamel kaban rualin chu ngala sister thlai ti wang khan khami khani taking katia arum gan ti fai sak tum khan ka mulom en chen tumin ka bana ma se min chu sak ngala ati chuan rem ka mu nge angai thalak chu ti na bana ka kaya in thiar ka dila remin min kalpui tur thu ka soi boka alo rem ti ve maya dorma kan chho chuan kong khar chu chunglam tang kal te a misruma chuan lutin thalak chu kan zong ta a ma se mu tu reng om lo reife kan zon nu chuan a suitcase khum hnuaya da jok ka hai chuan sister form ka muta hlau mai kan thing phara akar tang chuan thalak te takte hi lo ta thla a ama le mei che pakhat sister thuama in thuam limhmel takan ding dun lai hi lo ni rem katia adara chun ka benga alo en ve thuaya hei ama hi ni hi minti boy thin tu chu ama ngei hi ni hi ka ti chula thom chu lo turamin shil nan a muya chuna kuta da a thalak le thom no chu apa ngai ang thlapa thlepin room atang chuan kan chuaka bedroom a chuan lutin remi e chu abula thuin ka lo nga ka ngatinge thalak khai da let le laila mis kan zot don nia ka ti chuan rang zetin a tul lo hriang ponom su a ti luka makti takin ka lo mel ringot engtin nge mis ne nanin hriat le mi si sister ani ve thin ti na mi le angai na shelo zet thian ka ti a fello chu om chiang ani keima hian thla chu mu theila ka tingei mai zo du khanga reminati chuan ka lo bungat ni e ani hi chu mihring doi chi ni lo ti chiang taka hriat na chu mi zong ma nia zunemo khoya ma mani kan kalngam lo lain zanreya ano te thei hila wangin ama insta di hola zu kalngam tlat chu mai ni lo
kan ku ka dam lo truma dining hall phia fai ngai trumin baby sampot tu wang khan tu man kan phiat fai ngam lo kha ni a mai na lo ti fai ni pek kha zan khat ka thla mu wanga ka at roi zan khan ka thoha chumin lo boi pui lui hloma principal ko torin warden na tir hloma tu man kal ngam lo wangin remi mang ang to chu amai na lo han kala ni o me principal te in hi kan school building chaka omin minute somvel don lai kal ngai ni ngatinge ke ma kher min ti boile anu tela chun ngai sak du si lo ka ti chun anui hak khaka iwan sual thino mem tiang e me man han ring lo mai che hi zirlai dang te chu annu te nanon la chu nga la inu chun do ti soya ring tlata ati chuan rei tak kanui to lo chu kanui ve ta hak khaka eng mu zo ngai to chuan kanu chu dem na ka nei lem lo pol so mi pas ngei turin in be sei tlata tinani kanu hi chu sial ve em ti taila atur le ber om sia ka tong zo ma chuan thi soi ve ji su voi khat point ti hlum lo tum le te ka thin rim to viawang ati among chu sil sok soka sang i mu le hun chu laumi lovin zo han tum chin te ati upur lutuking ka lo mel athu tak e mawang chon ka lo bu ve ngat ringota ka thei phei chu ka ring lo rem ka lu na lutuk tin ka khumbula mu remi chu kai tho mai tumin ka han bana a khum chu lo ruak hiai ka han chu chuaka midang po chun lo om lo khongin om vek le ka tiril runiap niapa soiro engthil nge thleng nangma wanga zirlai ka chan hnem zia le kamol phona hi shem tia principal rak tur thom ka hriat chuan tukvera chuan ka handak thla playground na chuan an lo om treu to hi lo ni enge thlenga baby chuan mit noi no pa hian lo ti a lo la shave lo tho ni don hi local ro chuk ve ang ti pa chuan ka tlan thlak sana playground ka thlen chuan mi skim kimile ka thian nu remi ngei mai chu an lo in ma chon rana remi kut thi farzoi izai po ka mu principal chuan thilom zia zotin alo din chil ran boka mi skim kimero ngoi ngal thung thil thleng chu ka hrethiam lo tak zetani chu ta remi chuan ka shevek to isoi du lo ni pon ke mang ka soi thei in pon na ni ni ngot hun ka pe che ming chiat ai chuan ti in tun mai lo ti to da nang thovin min da that ve tu mani lom ni mi skim kim mel kar pa chuan ati tamaya hrethiam lo fe in kan lo mel ton zak ringot police ka phone to anni pon lo thleng har lowang principal chuan lo ti boka warden ni lo kan teacher te pon lo kim deuh thap chu ni in miskim kimi chu in pon du miao lo wang chuan police ten an hroi ta remi po thu hretuan hroi tel ve boka keini ho po chu thu zo fia thei tura in ring turin min cha hlom remi le warden in pon na kan hriat ma zong chuan chanchin hrechakin kanom hloma kan rindan kan lo sep ve chiam ringot chu mini tlai lamdar thum vela chuan remi chu lo ho thil thlen dan chu ti hian a soita ni miskim kimi hi hemi kan school ma chia school lo om to thin Saint Thomas a khan sister ni na lo thok to thina Saint Thomas atanga ban kuma khan phaya chukin MA zukal thale azova hetaron kirle nuwa tuna kan school a hian nikum khan warden ni turin lo thok tran le ati chuan makti fe fen tam ke ro chuan tlema zong kalo hriat thoi to wangin makkati dana nep deu ti chuan ti hian a soizom le ta chuta thokum chuan sister Merin ti nen chuan anin nel hle mi pachai fo tur phak ta lo chu eng tin emo anin ngaina chhota ti chuan sister Mary nen chuan thian pia lamin anin en chhota ni chutia kum ni la in thup chunga nin ngai zon hu chuan sister pakhat hian an chanchin chu lo hre thoya ring hlela ve fo ta ka chuan anin fop lai mu fu in Mary chu nel zo ka ni wangin anin ngai zon na chu top tur le mei chia le mei chein ngai zon te chu an rin na kal tlat ni thu te thil moi lo le thiang lo ni thu te hrilin a fui ve mol mola Mary po chuan har sa ti tak chungin miss kim kimin he na chuan in thenan ngai thu te chu hrila mase miss kim kimi chu Mary zuna chuan lo oi nge to lu tuka in then ai chuan thi mai po thlan thu soin a hnial fi thla thak ani ome sister pakhat an chanchin lo hre ve tho tu chuan
thu nei tu sang lama hrila vo fo ta ka chuan Miss Kim Kim le Mary in kar po chu fu lo chho zelin anin hau ta fo maya tum khatan in hau chu Miss Kim Kim in sum man lovin Mary chu thatta ni o me chumi hnuwa a vo tu sister chu do ta phiar ru le in no chhuah hiala to ka a sister ni na hli sakani bok ti chuan in hriat angin Mary thlarau lung oi lo chu ti khan helai zir lai lo om thin to te chunga che ta ni ati chuan thom chhuah reng kanom lo a mak kan ti e mani chutia kan ngoi diak lai chuan engtin nge sister Mary chu tha tin a bial pa rem puya chuan lo zo ta in chunga tangin nam thla remi chuan ati a kan check deuh tlak tlak engtin ngei hriat thei ka hriat chak ber mai ka zo chuan anui se ya min lo enin Mary thlarau kha ka zong mole ati boi pe em chelom ati ka lo nui ve deuh saka ti hiana soizom le ta a imut thilai ni ron tap chuaka kai tho che ka tuma I har thei si lo I leng vak vaka to thei lo turangi ni oma a thlarau khana that tak ngil don chein ka hria a ti dan tur po ka shelo in hnuai lama ka tlan thlata topa study hall ko ta ding Mary thlarau chu ka kova soidu nei chuan kan hena in puang tur le nang ti boi to lo tur chein ka ngen ta top maya ma se ronin lan du reng reng lova darkar chan vevel kang ha hnu po a eng thom ma ka hriat lo wang chuan ka ngai tu box si che chu do ma chuan ka chhole ta a I lo la tal buina salut tuka lai ta phezuk zuk boka midang kai tho ka tuma tu man har thei si lo ati lai chuan akuta chuan ka lo von sak wata chuta soizom le ta a kamang ang chuan Paul somi pas nge ngai thu te ati boireng che chuan school atanga Paul som pas lovai chhuah mai ngai don thu te chu khongai dealing ka soita topa chuta chuan alo in lan ta chawani ati chuan ka lo nui hak hak mai kanuin Paul som ka pa sa vei thu she ve vek bok nen ma se chu ero thu dikani ka ring hau lo thung chuta heti hiana soizom le a Mary chu ka mu tum lo lutukin lungai mel tak hian ka maron in lan ta a heng thu hi min hril ta vek ani Miss Kim Kim he na khan engkim ka hriat to thu tlang taka hrilin in puang turing ka hrila ngai poimo miau hek lo le in puanai chuan min tha tum ta zoka ma se ka van nei ta ni hi ati chuan chuang lutuk hian ka lo mela hoisen hi ka van ti te lul lem ka bial nu huai ber rem puin lo ti a I cheber maybe na lo ti ve boka kan nui hak hak mai chumini tang chuan mak tak main kan school boruak chu jang khai wa maya Mary thla mu tur le a thom hriat tur pom to ngai lo a chan chin chu Ngaihnawm ti lama kal ta hialani a chan chin ka hriat vek ta ka chuan hoisen takin lo ma chhon veila khatia kan tor kha ngai lo ni mai tur ka ti thina ma se ka thian nu hoisen na zara kan school chu thlamwang takin kanom ta a tual thatu in phum ru po man chuakin dik takin ro relani pha ta ni chuan Paul som chu kanu lom tikim turin first division a kan school atang nge chuan ka pass ve ta ni Atopta